Tunah hian tlai lam dar nga chiah chiah a ni a tichuan hei pawh ngaitein sawhthing kan ling a hei he lampang mual hi kan ling zo tep tawh a ihh inkhawm zan te a ni a kan bang hma hret a hei ni la sang khawp mai a marawh chu chengkek te lawh kan duh a chengkek tlemin a hmin a lo awm ve deuh ta a a rah awm ang chun chun te chu chu kan lo pah dawn a. Hei sawhthing hi kan ling zau ve tawh khawp mai a, bag sawm chuang hi kan ling tawh a ni. Tichuan ih marawh chu hei sawi tak ang khan sorkar in a ret hre sa in an tia kan han ching a, sorkar ang ruahmanna angin marawh chu hralh hi a harsa em em mai a, a buaithlak khawp mai a, khawtin hi kan buai niin kan hria a. Keini pawh hi ah nge kum thar lamah hian ka inhralh thei ngem pawh hriat lo marawh chu beiseina nen rinna nen kan han ching leh chu a ni a, tunah pawh hei kan khuaah pawh hian sawhthing hi an la hralh zo hlei thei lo a, January thla a chawh tawh te then chu a ni a, a sawng tawh khawp mai a, a tawih pawh a tam tawh khawp mai tih te ah kan sawi mai mai duh a nih chu, khaw hrang hrangah hian eng nge an dinhmun ka hre lo a. Tichuan thlai te pawh a tha khawp mai a, video leh chuan thlai lampang te pawh rawn tih lan kan tum tawh ang hei vaimim te pawh a tha pawh ni se tunah chuan chengkek ah lo hmin tam ve tawh khawp mai chu chu kan han lo lawk dawn a ni. Chengkek pawh hei lo hmin nasa ta khawp mai a, rah awm ang chhun chhun te vawiin chu hralh turin kan han lo dawn a ni hei a tam khawp mai a mawi khawp mai ta ina. Rah kumin chu a tam lo zawk a, nikum a tluk lo a ni hei, heng hi a tam ve khawp mai, a hmuh nawm hi te hi kan nuin a lo a nih hi, hei an lo ang e aw, a thu ropui a, a nge ta awm lova kan cheng kek hi thin in a lawmawm thin a, a leitu te pawh hian an duh thin khawp mai hei, an lo lawk ang e, kumin chu a rah tam lo sawi tak ang khan. Ni kumah chuan ti hian maw a sen tuar mai a ni heng ai hian hemi let daih hi ni umm hei heng lai te pawh hi ni hi reng fanghmir bu awm a lian deuh kan lawn leh thei nge maw khi lai khi helai te hi kan lo phawt ang e heng lai chengkek hi hei a kung te hi a te em em mai a amaherawh chu a nel em em mai a ni chengkek hi hian a hnuai lam atangin kan lo chho a. Hetiang tawk tawkin an lo chho dawn a ni a hlauhawm khawp mai tlak pawh hlauhawm khawp mai fimkhur te pawh a ngai hei a hmin a tha ang reng khawp mai a amaherawh chu ih a hmin hi a chhia hi a lo awm ve leh thin a hmin tuah tawh hi an tla mawh em em mai a chengkek hi an tawih ral deuh thak thei a ni a kungah te hian a then chu maw hei fanghmir a tam khawp mai. Come on, come on. A tai zawng zawng hi lo vek mai ang a tha lo chu peih a ni mai. Tam ber tur hei heng lai te hi hei a la bawr tha a ni hei a rah hi la awm tap mai a ni heng lai hi kur hniau mai a ni engtik ni tu pa a kung hi a te a lian viau lo a tang hian lo mek aw. Aw ropui ber ah han lawm takah chuan nikum nen chuan a lo inthlau hle mai a rah chu sen ve tuarh nang a maw a rah te lawm kum kha chu pui tak a ni pui tak. Heng te hi a rah awm ang lo ber a ni. Heng kawng chhung hi. Chak lampang hi kan lo zo lo lo nge aw. A tlem a tlem zawk chuan ipte hi kan bun dawn nia. An chhar ange. Sen tha tak tak khawp mai hei. Kha atang khan rawn chhar chho rawh. Ipte hian ak leh phawt ila chumi zawh kan bun leh mai dawn nia. Lian deuh deuh a awm ni kum a tluk lo sawi tak ang khan te reuh te te pawh a awm hei te pawh a awm tho a a rah ih sin deuh deuh pawh marawh chu a tui vek tho ni heng hi an cheng kek hi maw an duh em em mai ni kumin chu hralh tur kan nei har em mai zawk a kan huan hi a hnai a hei lakhuih te hi a tam ang reng a kan hralh thin a kan tih fai viau chuan naupang te heng lai hnai vai ho hi an nghal bawk sia kan tih hnim deuh in thehlei te zawbuang kan tih te tiang ho hi a ei chi ho hi an nghal ve leh bawk sia hriatthiam an har khawp mai an sawi mai mai nih chu keini aia lo hmanhmawh hi an awm ve thin bawk sia maw a neihtu te aia ei chak hi an lo awm ve thin bawk sia. Min rawn phone a, he kan lo lo teng an tih chuan he lo lo ve lo tih ngawt kha thil tih chi ni bik si lo va, a then hi chuan min rawn phone ta ima zek sia zanah te hian maw min rawn phone a chu chu a ni an chhung a a leng dawn ami tah khan. Hei kan chhung leng a. Hiu leh. Umm amaw a van a keh em a lian tha khawp mai hei peng peng mai a umm tha lutuk a va lo leh lawk ang i ka ipte mi chu kha an dah mai teh ipte tak a rawn awm bawk a. Rian keh kung hi mel deuh mai a nia chuvang chuan a zar te reuh te pawh hi hlauh loh tur a ni aw te reuh te kut zungpui tiat lekah pawh hian a awm va va thei ni a mel lutuk chuvang chuan hlauh miah loh tur a ni he hei nilengin sawhthing kan ling a hei ti hian kan ling zawh a. Cheng kek an lo le nia heta mi kan ban lawk ni aw hei heng te hi a zar te hi te ni aw chei chei a tihian ka va rap a chu va tha lo ve he a chhia chei hmm ya Kan lo zo ta hei kha hei hi ipte pakhat ah khan han chhung lo lo teh. A va che duh ve. Um tam hle mai hei tui dawn lutuk tihian a mu hi kan ei a a kawr te hi kan deng thin a ni chhun ni sat lai ten kan ei thin a tui em em mai hian thei chhung sen lo awm bawk a hei pawh hi kan ta a ni. Hei ti hian umm hei ti hian naupang ina an lawh loh nan ti hian kan hung kual tawp mai a ni maw ti hian a hek em em mai a ni naupang hian duh duhin an lo lo thin a heng te pawh hi hei kan hralh vek zel a ni umm a van tha em sum hlir sum hlir a ni hei a mawi a ni aw sen tak mai a ni. An tha teh reng em hmm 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 nuam thin e an cheng kek lo zo an chho a hetah hian phui hnam an la leh lawk a ni kan phui hnam hei kan phui hnam hi Ih tui khawp mai a fanghmir in an ei nasa an bawm nasa hei ti hian ih a ei nasa em em mai a ni ti hian fanghmir hi tam em em mai a hei heng te pawh ni hi hei ti hian rannung hian an bawm nasa em em mai a ni chhan chu a tui tihna a ni a ih chuvang chuan hei a sial em em mai a ni kan phui hnam hi maw hei a tha a nia ti hian a ei bak hei ti hian ih a no chinah hian ti hian kan la ta a ni. Maw hei ti hian heng hi chu kan ei tel theu ih a ei bak hi chu maw chhan chu a ei zo peih lo a ni fanghmir hian a tui ti lutuk kha a duh tawk a ni a ei zo thei lo a ni maw tui ti em em mai ni a hmui hak te an tia fanghmir te pawh hian hmun danga mite pawh hi an rawn kal khawm a ni maw hemi phui hnam ei tur hian chu chu a ni kan phui hnam tui ve chu maw tui tak a ni tui tak. Heng mi kan bal leh mai mai ang e tui lutuk hei a ei nasa ni aw fang hmel hian hei a tui tih nan hian hi chu la lo phawt teh a te em mai lai kan la khuih te pawh an sen nasa ni aw tun tum chu huan thlai a han ti lang deuh hlek a ni hei an sen nasa nia sawi tak ang khan heng kan la khuih te hi mi hian min ei sak ve thin a ti hian zanah te hei mai hi in a ni ta. Tichuan ih a hnai em em mai a ni tihian awm a helai mite awm loh hlan te hian min lo ei sak thin a an lo kal thin a sawi tak ang khan a fai deuh leh ah mihring an nghal a a hnim deuh leh ah sava te ah eng nge thehlei te tiang khan zawbuang tih te ei chi te an nghal ve a ni umm tha khawp mai. A tawp nan hei ching it inthlir ho mai mai teh ang aw hei heng hi a ni a chawr leh tan mek a hei ching it eng emaw zat hi kan nei ve bawk a ni tihian mahni ei tur hi kan in to delh ve a hei heng te pawh hi chawr tha ania hei heng hi ching it hi tihian min lo bal sak thin a ni ih tihian an rawn chawr hi. Hetia hemi a kau a hetia bal thlak hi chuan a thi duh em em mai a ti hian a hnah kan sik chhum a ni. Tichuan a zik ah zik te ah a lakin kan la bawk a, a ni lova hetianga a kau a hetia pawh thlak hi chuan a thi zel mai a ni hei heng te pawh hi a ni a, a thi duh em em mai a. Chuvangin a hnah kan lak chuan hetian kan lang a, hetlai ah hian a sih in kan sik chhum dawn nia. Aw chu chu ih kan hre dawn nia, an sawi lang mai mai nih chu. Le bye bye phawt u, aw bye bye vek tak. Tak u kan lawm e.